Chibai levek ule tun tumchu LEHKHABÚ THA ka ti haute kalo shilve chewanga bunga chu a tha chhiar ve ro ti aron shilve khanglang tur cheu po ka ni lo mai theya a chan chu kheipo hi ka chhiar zau man vak lawa mase ka chhiar chuna tha ka ti em te kalo shilve don cheu ni tun kum chungin LEHKHABÚ chhiar tamituma chhiar tur beri shelo ni chuan Heng ka roi soi tur te hi ilo trai ve don nia Heng karon soi tur te hi chhiar ngai vak lo le chhiar tran du tan chhiar nuam le chhiar awlsam hria thiam awlsam tak haute an nia a chan chu atira har un pui kan chhiar hian anin omma a kan bansan le wat mai thina karon soi tur te ero hi chu keipona nin om man lo ka ti chin an ni a in hriat deuh fur to hlom po an ni mai theya a common ang renga mizo zia kha karon tel don lawa a chan chu khang hau ka chu ke aya in hriat vek ka ring zo kani soi chanang pakhat na chuanin lo thei lowin Bible hi Christian ni lo te pon tha an ti em a Mahatma Gandhi te le mi fing pui te po hian an fak na sa ni a raw lam ringot ni lawa ati sa le hlo tlin na lam hoi zong po khan chiar thin tai la akim em a Jim Ron phei hi chuanin Bible hi hlo tlin na textbook ti ina soi thin ani keipo hi raw lo ve tak hi kani a ma se Bible ka chiar chwa ma khan engemaw ti hian hostel pakhat a hian ka omani ti chuan kan hau tunu pakhat khanin tinge Bible hi i chiar ngai lawa ti in min zota kei chuanin ka swalu toka Bible phi chiar tlaka po ka in ngai lo ke chu ka in thlashung ti hian ka chang ve meya ma se chunu chuanin misual kan ni wang taka chiar zok tura lom kan ni atitani chu dikka ti viau maya chu ta tang chuan ka chiar chuak ta a kumsom paria te mo puitling in tive to sia Bible vai khat tal po kan la chiar chuak lawa Christian kan in tive si ani chuan zana chang kha hria zok tur ani a ol ai lo boka Bible hi a cha a kan chiar chon hu hian LEHKHABÚ dang po hi kan chausar to zok thin ani hi a thatna em pakhat ani ve boka chu wangin point khatna chuan Bible alo ni ta phota Bible hi chu ka chiar jing ka chiar lai mek soi ngai lo in ti ni chuan pahni na tang hian in lo tran mai don ani pahni na chuan The ALCHEMIST hi bu tha lo te ani a angai nom ba ka a entir tha em a mi panau pangin atum ram thleng tura apan na kong chungchang ani a emo apal tlang dan le mi sang aton dan te an ni a abua character sang a hian keimani hi kan zu in mu thei ani a main character mi panau panga po hian keimani kha kan zu in chan theya chuti ni lo pon mi sang aton te a po khan kan in chan thei bok ani a thon thu toy ang hu hianin mishing nun hi a form kim ve thokhat em a quotes fing tak in zeptel chau bok ani audio ngaithlak tur ngainom takin a om boka YouTube lama a free in a omani pathumna chuanin richest man in Babylon hei po hi cha lo te hun nei tan phei chuan voi ni khat le ka chiar zo mai thei ani a thu vel te le an hun lai le mun te Bible thu ne hian in ang em a poisa a po shekel ti te an man ve awangin a Bible rong kai deuh rui mai ni Bible a man lai nun dan le an nun phung te ne na in zul em a angai noma sumlam en kol dan tha tak a oma finna tam taka pai tel bokani hei po hi audio ngaithlak tur ngainom takin YouTube a oma lo ngai thlave chin ula te khin thu tha tak po in zeptel chau bokani palina chuanin rich dad poor dad hei chu in chiar nual to po ka ringa a tha a thu hria thiam a ola thun pui a mang ve lem lawa khovel deng chuak ani na hian a che thei lo shim ani sumlama mason du tan khan chuan chiar nge chi ani a chiar to tan pon chiar non le hi anuam reng thau thin ani Robertan apa dik tak le a thian papa nen atanga a inzir chhuwa dan te le a hlotlin chho dan te ani a LEHKHABÚ THA top a hian alang chho reng don ni in alanga sumlama harsa in titan kha chuan chiar nge chi ani hei po hi audio oma chiar peilo tan chuan ngaithlak mai turin a omani a to ber panga na a chuanin the 5 love languages
Hi Pastor Gary Chapman azia ania. Nupa counselor ani na atanga a experience atanga aron zia chuani. Mishingten mangai na kan lan tir dan le pek chua dan sang te le donson kan du dan te. Nupakar buay na omchin tamtak atak takatleng te le achin filpui dan te asiptel chawani. Kopui nei to te tan kopui te nei na chhiar ngay chi ani a. La nei lau single te tan le khan atangkai le zual ni. Hi mizau thalai ten chhiar vek theita ila chuan mangai na emotia in neya kumni thumvela in chen le te po hi kan kiam pha sotanga chungko ke chia te po kan tlem pha donani. Hei po hi a English a simple a shia thiama awlsama YouTube a audio ina omboka. King pakhat na tanga pali na kasoite khi in chiar peilaw in ngaithla peilaw ni ponin panganatal hi chul in lo bi chiang ve chinanga achan chu chung kwa hi nupa a hiana in hathui ema nupa an ngin chuan chung kwa po an ke dar mai chinani chuwangin panganatal hi chu khongai takin in lo bel chiang ve chin don nia ole heti zong hi ka soithe chuni se heng ka lekhabu soite hi tunkuma in lo chiar chuang nge theinan du sakna ka hlan chewa lepeka kani hmule tho donia